Chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu chhelna kan mamawh tih kan ngaithla dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. A hmasain Rom mite hnena tirhkuh pawla lehkha thawn bung 15 chang ruk thu kan lo ngaithla leh hmasa ang a. Chhelna leh thlamuanna Pathian chuan Krista Isua sawi angin rilru hmun khat pu tawnin awm tir che u rawh se. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Khawvel hi natna, thihna, harsatna, manganna leh buaina kan tawhna khawvel a ni a. Heng thil hi khawvelah lo chuan kan tuar dawn lo. Van in kan thlen hma chuan heng hrehawmna hrang hrang te hi kan tuar zel dawn a, heng hrehawm tuar chung hian van ramah kan lut dawn a ni tiin Pathian thu chuan min hrilh a ni. Kan hun tawn theuh te hrehawm hle mah sela a hmawr bawkna thu avang hian i lawm phawt mai teh ang. Chutih rual chuan Covid 19 hri leh hnu hian mihring nun inthlahdahna a nasa a. Chu kan inthlahdah lai tak chu sual hian remchang a rawn la chat a, a seh theih zawngin a phi ruai thin tia Tirhkoh Paula'n Setana hmanhlelh zia a sawi ang chiah khan he harsatna hi sual hian min rawn nan chin nana a hmang ta a. Zu leh ruihhlo te nawm chenna hrang hrangah te kan tal nasa in sualna a sang sawt hle a ni. Zu leh ruihhlo ti beidawng tak tak an awm laiin a ti thin tam tak aiin an chhungte hian kan tuar nasa zawk fe hial awm e. Nupa kar a nghawng a, eizawnna a nghawng a, thian leh thian inkar a nghawng a, rawngbawlna a nghawng a. Kawng tinrengah hian kan society hi a nghawng a na em em mai a. Chhungkaw hlimna te pawh min chhuhsak a. Zirlaite leh hnazawng laite tan lah ni sela hna a har tulh tulh a, zirna senso a hautak tulh tulh thung a. Kut hnathawh hi kan hrehin thil dang hna dang kan beisei zawk zel bawk sia, hring nun hi a van awlsam lo sawt em ti rawh u. Nimahsela, a chhel leh chhel lo inkar a hla khawp mai. Mi chhelte tan chuan heng harsatna kan tih hi harsatna ni ve tho mahsela an tuar zangkhai thei viau mai. Harsatna hi leilung atang hian a bo mai dawn lo tih hi hria ila. A pung zel zawk dawn a ni. Bible-in hun khirh lo thleng tur a sawi kha a inṭan mek pawh a ni tawh mai thei. Tukinah hian chhel i inti em? Chhelah i inngai em? Bible hrilhfiahna siamtu pakhat William Barclay-a khan, Chhelna hi thil harsa tur tlang theihna a ni ngawt lo va, Chu harsatna chu a ai ropui zawk a chantir theihna hi a ni, tiin a lo sawi a. A pawimawh hle mai. Nimin khan Joseph-a chanchin kan ngaithla a. A tuarna kha a rapthlak khawp mai ti rawh u. A unauten duh lovin an hralh a. A pa hnenah thi angin an report a. A kawr hak laiah te kel pa thisen te an tat a. Sumin an hralh daih mai a, sal atana hmuh leh tawh loh turin an hralh bawk a ni. A van khawhar thlakin a van na ngaih ngaih dawn em tir u. Mahse, a thil tuar te kha a tuar tlang satliah lo va, awmze neiin rinawm takin a tuar a, chu tuarna chu a aia ropui zawkah chantirin lal duhsakna a hlawh chhuak ta ngat mai a ni. Chu chu engtin nge a tih theih kan tih chuan tuarna chu harsatna chu chhel tak leh rinawm takin a tuar a ni tih hi a ni. Kum 1963 khan zirchianna lar tak Cradle of Eminence an tih hian mi hlawhtling chhungkaw zali chuang an zir chiang a. An zirchian atang chuanin An hun laia mi lar leh hlawhtling tak tak khawvel pawhin a hriat chin ho kha an han chhui chiang tak tak chu an zinga mi hmun lia thena hmun thum hi an naupan laia retheihna nasa tak lo paltlang tawh te, bawrhsawmna nasa tak lo paltlang tawh leh nu leh pa hlamchhiah naupang te. Nu suna nu nei tawh lo, chhiat tawk kan tih ang lo pal tlang tawh te an lo ni tlat mai a. Tin, hmun lia thana hmun thum piah lama hmun khat la bang chu rual ban lo an la ni zui mawle. Chung zingah chuan scientist ropui tak tak heng kan sawi zingah hian an lo chhuak a, Albert Einstein-a te leh mi ropui tak tak an lo chhuak a ni. Heng ho hian Chhelna nei lo selang chuan an rilrua khawharna leh nguina leh beidawnna avangin an tawn chen tur ang an tawng hauh lovang tih a chiang a ni. Chutih rualin nuam sa taka chhungkua khawsa zinga tu leh fate hlawhchham fe fe khuahkhirh duh lo, duh dan dan a tal chhungkaw ti rumtu tam tak an awm ve mek bawk a. Mi hausa leh rethei pawh Chhelna mamawh lo kan lo awm reng reng lo hi a lo ni. Chuvang tak chuan kan duh loh zawng leh kan lawm loh zawng tak kan nuna a lo thlen hian chhelna kan mamawh thin a ni. Chuvang tak chuan kan Bible chang tarlanah khan kan Pathian hi Pathian satliah a ni lova, Pathian maka chatuan pa a nihna min tarlan sak a nih kha. Kan Pathian hi chhelna leh thlamuanna Pathian tiin Rawmbung 15 chang ruk hian min tarlan sak a. Chhelna i nei lova, chhelna i mamawh a. I thil paltlang mekah harsa i tia tanpui i ngai a nih chuan chhelna Pathian hi rawn hnaih la. He chhelna Pathian hi rawn pan la, a tanpui ang che. Amah i mamawhna a hnenah i thlen a ngai a ni. Petera chuan a lehkhathawn pakhatna bunga chang sarih anin a ngaihsak thin cheu avangin, In manganna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u, a ti a. Chu i manganna leh i harsatna, chhelna i mamawh em em laia i thil tuar, harsai ti em em Pathianin a chhawk theihna tur che chuan amah nangmah ngaihsaktu Pathian hnenah i manganna zawng zawng hi nghat ang che. Chutianga Pathian kuta i manganna leh i harsatna i nghah dawn chuan amah hi i pan a ngai a, amah hian i tluk luh a ngai a, Lalpa, i tanpui ka ngai a ni. I tih chak ka ngai ni. He harsatna hi lak kian i rem ti lo a nih pawhin pal tlang thei turin huaisenna min pek ka ngai a ni. I tanpui ka ngai ni tiin Lalpa hi hnaih la, tichuan anin i mang anna zawng zawng lakah a chhandam ang cheng a, a tanpui ang cheng a, chu harsatna chu paltlang turin chhelna in a thuam dawn che a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Kan chenna khawvel hian harsatna manganna buaina nitin a rawn chhuahpui thin a. Kawl a lo eng a, ni a lo chhuah hian Lalpa chanchin duhawm lo tak tak chu chuan a lo her chhuahpui thin. A chang chuan mi chungchang a ni, a chang chuan kan chungchang a ni a tiang chuan harsatna leh manganna leh Lalpa bawrhsawmna te hianin min ti rum thin a, min ti mangang thin a nih hi. Tukinah hian heng te hi tirhkoh pawl angin Lalpa kan mamawh pawh a ni maithei. Heng min chhunnatu hling te hi Lalpa kan tana i ruat a nih pawhin tuar chhuak thei tur leh pal tlang thei turin nangin chhelna min pe ang che. He thuchah ngaithlatu zawng zawng te hi nangin min tanpui la, min ti chak la, nangmah a tluk luh dan min zirtir la, kan phurit min chhawk turin kan rawn pan che a ni. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.